Mizote Pathian chuan inchungah mawhphurhna sang tak a dah a, hnam pasal tha ni a inrawngbawlna, inkut leh inkeah intawngkamah hmangaihna ding sela, hnam tan nghet taka dingin chung khuanu zahngaihna kengin hnam te hahchawlhna lo ni ula, Ram tana pawi khawih te chungah chuan inchhawn in vai ang che u. Chu thuneihna chu chung khuanun in panga hnenah hian hnam te tan vawiin atan a hlan che u a, in kal zelnaah in rawngbawlnaah thuneihna leh thil tih theihna nen khuanu zahngaihna in zui zel che u rawh se. Hei hi i kalna apiang a pawimawh niin i tawn thin a, hei pasal tha te chhawn an pe chu a ni. Lam miah loin in thil tih theih a. In takna rinawmna in keng ula, chung khuan nun malsawm che rawh se. Chung khuan nu zah mai nei chunga thleng sela, in kut kawih malsawmna hnam te tan damna lo ni zel rawh se. Lalpan pasal tha leh huaisen nihna hlimna nen tuam che u sela. Mite thinlungah hmangaihna in ding zel ang che u. Khuanu thil tih theihna leh a malsawmna in za chungah lo thleng se, damten hahdamna leh hahchawlh nan hmangin kan ram chu kai chhuak turin in ke chu malsawmin awm rawh se. Aw Mizote Pathian, i hma hnam te kan rawn kun e, pasal tha te i hma kan rawn kun a, he ram la chhuak a kai chhuak turin rinawmna te, dikna te, huaisenna te, aipazahna te hnam te tan zirtirtu ni sela. He ram hi khawvelin i hmel an hmuh nan an chakna thahlui chu khawvela pum chhuak turin i hma kan rawn hlan e. Kan za chunga i malsawmna lo thleng sela, hnamte pum khatin lo awm rawh se.